Netli chu nula mel thale chilo takani a atak samoina chu sumlak lo na namang thinin zilai ni laya achunga thil thleng du omlo tak wang chuan naza omle mumal jok amu theilo wanga du thlang theisi lovin hetilam kong hi azo ta ani tu hnuaya ma thoklovin ama in clients azonga andu thu samati puitlin sakmai thin eng anga mi maksake motrop tak tak po ni se netili chuan miswal ber po lom takin asia mai thina ale lam taka chuan chungte tang chuan poisa mu nem thina wangin le ain chomna adai zan thina wangin ani poin nuama tiletling ve thawani Mitch chu journalist lotling lo ani a relationship serious takin tuma ani puingam lawa amei se ton masaka piang chu anuai mai thin a best friend in puitumin nula fel tak nen blind date a setup saka ma se Mitch chuan engwaka ngai lovin toilet lama akal sana puitling film enin hun awa mangta deya Mitch yan bial nu nget ne du lo chu ai chuan apps kal tanga mei chibia ka hun man pui mai me du a angai dan chuan chung mei chha te chuan lem changkwal velovin an dua an chiang jok ni ina shiani an hun man chung are ngai lawa Mitch tan chuan chu chu atok em ani khwarelin Mitch le netili te chu in tontirin restaurant pakhata bara anin mu'a ati dan chin angin netili chuan a service chu zan khatatan dollar sang thumin a offera ma se Mitch chuan nomchen nan sum ase ngai lo thung Mitch chuan netili a chuan sum se na tumlo wangin atong el khuma netili chu saveta phat ani chu min zongta na ban phak ani lo thu shilin ani chu mi special big te tan chau ani thu soin university thata katanga zir chuak ani ti asoi chuan Mitch chuan mak ati ru hle ani Mitch chu an puin anha tanga aban chuan a khovela ke somtran ta a newsroom lam staff chu anin sorzim dona wangin Mitch chu an bossin abyak nel theilo beralo ni khernen ama chuan a tuarta a Mitch chuan a thopoi me chho angin an boss ati lom ve theilo wangani ti a hrethiama a chuak ta a honri lo te chungin depression te nei chawin ama ain rin tokna a chi chawa a khwar le ri runa hnemnan me cheshan shan ain mu kwal pui ta zut mai kar engmoza chung chu na zongin Mitch chu akal kwal thina ma se editorial office tin te chuan an lo no lo le lo nei lo a chora chau an lo du a fashion magazine takyal point an la du chuang lo ma se beidon luata Mitch chuan article dang dai le hit tak tor azia thei thu tiamin mi fing tak le biak nuam tak ti in netili ming te chu alam ritela tum chu nei ani Mitcha sumdin mun chu a chi chhotrana in lo aman pek tur po nei to lo wangin tlai kha chu bara kal le in netili so wazonga adil chut ema wangin bartender chuan police ani le ni lo zota ani na soifia trol ti lovina kal san ta zoka wani thlak takin netili chuak tur chu mu fu ta lo Mitch chuan article zia tura achang tunu ber ni turina soma ma se netili chuan ami mal nun le anna tho mi sha tura tlang zar adu lo thuina lo nara chumi tlai chuan netili chuan client pakhat adu lo dan dewa cheluya tongta a client ne na info hi netili chuan du lawa ma se chu pa chuan ti lui tum chuan netili chuan akapa na takina pet sakta chora a chwa san wangwang ani athil to na thianu bula soi chuan netili chuan bodyguard ne adu ta thut ma se poisa se na du si lo wangin Mitch chu a kolta a chanchin zia rem ti thu shilin abul naya omring turina tita a netili bula hun aman tamta ka chuan Mitch chuan netili su Mitch tiu torani ti ashita a makati hle mai netili best friend amu chuan chunu chu netili eizon na ko mu tu ni ti ashita boka netili chuan ol sam taka sum alo tho chwa thei bok si wang chuan a chun zom ta zela asum don na bultan na khop ane nuwa top sana tumani tlai kha chu bara an kala netili chu Mitch chuan azuyani zokma rumpon lama netili lo nga lai chuan netili chuan anuam tor thom chu ti derti asia a chutia ti chuan tips an pek bel thin ti te ashile ta zela huna kalzel chuan Mitch le netili te chu anin kom ngei to hle mai rinain an tuina zong te lo inang phian boxi trum kha chu mi pa hoi hom lo takin netili chu an ti buaya lo theiloin Mitch chuan athawanga ho sakangai ta a netili ne na an soizuina tangin Mitch chuan bodyguard anglekin netili chuan alo mangtangkai ring ti ashe chuaka netili in a zui po chuan alung oi du mai lawa message adon chuan ngoi ringin akal ta deya netili chuan
tun naya toy monena anin text regular ema wang chuan aring hlela azui ruta a cafe hlui to tak washroom mitchalu chumak ti takin abi thla a meiche pakhat nena an khosalai mu chuan arin lo lam deya micha khosa chuan a thong hle a anin mule tumin micha chuan dating app satanga meichia kopthin dan netili chu shila chuta natna thalo tak laka an him ziale damdoina check up an nei regular zia anin soisia kani ber mit chuan netili chu meiche mel thale chelo tak ani tho chilin apat lo huna bial no anga lem chang turina ti a micha chuan tu point miche koplor le mumal lo ang taka an enchin thole bial nu nget pa ngai tak nei anga lan ve du tho netili chu shila atuka chuan pa mutur chuan an kalta a mitcha pa chu pa hausa tak mai lo ni mitcha chungte chuan netili na tho an chat lo wang chuan nula fel le mel tha tak ani na chau chun mu a an ngai na ngal emema cho chuan kil zo chuan mitch chuan a falin apa mu a poisa pu ka dil ta a ma se pa chuan alo nar chiang hle an pa fa in biak na chu netili chuan a rokin alo ngai tharenga chumi nu chuan mitcha naw Emily chu a thianu te na an hruaya chumi chung chuan an pahnia in komna hun thol ne an du'a an ti ti na netili chuan lekha thiam thei tak ani thin thule tunai din mun tha zoka adin thei tho soya mase chung ai chuan ngai zong neya mipa ne na hun man nuam ti zok wanga hetianga om ta zok ani thu mit chu a shilta a an final exam main ami pa umpui to holis asiama a thianu pakhata thona mase thikna wangin chunu chuan lo the darin TV a hial puan chuan ita a chuta tang chuan a ming chu meichin zuar ti nen an thun zom tlat to na interview a re reng nolani tak zel thote chu zep lovina soi chuak ta veka aming chiat na chu siam that the nia sha to lo wangin atak samanga sumlak lu chu tan tange nge ni chumi tlaya in laman le chuan Emily trap chun muta a chante khan Emily chu an lo ti du da a riruna takin an lo siama neteli chuan a thlawang ho saka du wangin thinrim takin a chante chua chal tur chuan a kala ma se kong ka diklawa kik pala meicheno pangte an khumshepa ati diklo sha nu chuan zak takina leta karin atan chezuya movie an enhawa mutalo hun chuan netili bula mutto pa shewangin mit chuan mutna shan siam atuma netili na ron pui chuan anin kara trek chuai oma anin fopa an top hlei thei talawa chumi zan chu muthan ngai lovin hun an mangdun ta ani atuk zinga chuan mit chu anin thleng netili chuan a tha a asum din huna chiat wangin ngoi ringin poisa pe a kalsan ta a ashisil na din mun check turin clinica netili chu kala mit ero chu meiche pakhat nen anom dun le der to ma se netili ni lo huna man pui thei to lo ti ein chuaka clinica netili ompui turin akal ve ta zoka mit chu meiche easy deu ne na inkop chu thian pa chuan a hawa anin hial pha ta a netili chuan anhangai chu chun zom reng ma se mit chuan tun ma angin angai thaliam thei to lo thik na in akhatlat to ni mit sa chung te le thian te chuan amei chekop asim theinan ri hepa kala psychologist puina la turin thon rona mitsu aumrei theilo netili zong tur bok chuan chuak le ta a ani chuan a client tur lo zong ve mek thung mi pakhat moi lo taka netili chunga che chu mit chuan a mu thei to thlot lo akal chila a soi sata a netili chu mi cha che du dan wang chuan a thinrim hlia mai chana thinrim taka in havin ani nan khum ta phiar phiara an pani chuan ri runat na ser la re lo an nei anin sheta a netili chuan poisa mu na tan le nol ni a lo wangin mi pa mamo a mit chuan din mun nget anei theilo wangin bial nu nget anei lawa meiche koplor chu ari ruha chokna tan amang ve thung bok netili chuan putar le nupui nei lai te chu poisa mu nan amang chun zom zela mit chuan Nawchizawrh chungchanga article chu zia tana tum ve tabok kar engmo zat azia nu chuan fashion magazine office a kalin bana du thoi editor shila atira na mu lo a lo te reng nen chutia article pakhat wanga ban mai tum chu makati hlia mase mit chuan hlotlin ai chuan netili chu atana poimo zok ti a hre chuak ta ni mit chuan netili chu client nen anom line azong mu a nupui nei lai lo ompui chu room atanga netili bia ka du wangin a the chuaka netili chu mangai tho shilta mase netili chuan a chang lo mit chuan engkima top ta nia sha in riruna takina kalsan ta ni
tha enga moza taral le chuan mit chuan article thadeu mai Nawchizawrh na chunga me chepakhat chanchin ati chuak ta a magazine zinga bestseller a ho phahialani chuti lain netili chuan company pakhat mi nun hlui en lawa an thiamna le theina te enzok thin hnuaya na thatak amu veta a api thar fanu po chu online shaming victim alone ve a netili din mun cho she thiam hle ni mit chuan aril rudam na turin rehab a join ta a apa mutura kalin apa ne na anti ti na tanga alim na tur chu amai na fai chwa ve ngai ti a she thiam ta a netili chu magazine keng chungin an kong kapona aloding reng article achiar thu soin mit chu amangai thoshila chana ngak lovin akal son ngal dai anri ruput mangain antak wangin mit chuan akodinga dam chunga hun aman puidu nula chu a fop ta a ti chuan alo top zui ta ani